kholai re taka chuan motor pakhat hi aron tlan wanga Sheriff Rick Grimes ron langin a motora gas thun tur kholai a chuan aron zong ani chuta ama loka chuan worker mithi to zombie a chang mai cheno pang alo oma chiang zetin alua akapa worker chu athat ta ni You show up, and now 3 of us are gone. Why'd you bring us here? Rick le achian chaber a partner ni bok sein chu misual kongpuya lodang tura kau an ni a konga until zum da aron chil hnu chuan misual motor chu kong sir lama alum zui ngal an liamna chu soilo motor atanga anron chuan nu in Rick anron kapa a bulletproof korha ka fu hlau sein nen anin biak boy lain misual dangin anron kap lea tun trum chu ataksa a fu tlat leya atlungal noka ni khoshelovin aum zui ngalani damdoina chuan seinan aron thlolai alo shedeu voya chumi hnu chuan achian pa biakan tuma ma se alo om to hau lo theilava thau chuakin damdoi in chu achua sana ruang tam tak alo let phung mai Rick chuan athi to anga shem huna a har chuak emo ati hialani damkor tak chungin adam lo laya khovela thil thleng eng ma shelo chuan akal zela an khuwa khovel top na le chiat na lo thlen na hmuna chuan makti le hril hai takin adinga akal zel hnu chuan kholaya mishing tak sabung lo let nga chu makti takina en reng chuta taksa chu ron che thutin Rick aron bana arab kher mai thir sakor chu lain in lam apan ta ni ina vatlen chuan tu ma an lo om lova anu puile afapa chu ko vak ma se alo re thia pa anin kota lungai le shil hai taka athut lain anron volet top aron har chuan Morgan le afapa in an lo en kola mithi to zombie a chang emo anti wangin an lo vothlu ni chumi zan chuan khovela chiat na ron thlen dan zong chu kim chang takin Morgan chuan ashil veka natna shiklengin khovela mi cheng tam zok chuan an kaya anthi hnuin mishing ai zombie worker an lo chang thin ta ni atu kha chuan worker thadan Rick chu shil pain azir tira an thluak ti chiat sak chen an thi thei thu soi avoi khatnan worker pakhat athat veta chumi hnu chuan Rick thona police station a kalin ral thom thahnem tak an la a hemi hnu hian Rick le Morgan te pa fa chu anin then sanga Rick hian achung te zong tur le khovel chiat na thlen dan hre chiang le zual turin Atlanta khopui lam apan san ta ni Morgan hna hian akal ma in achanchin ashil reng tur thu ain tiam nge Rick chuan midang hriat turin radio hmang chuan thu athon chuak renga kalkonga a motor gas a zo wangin Sakura azin kong achun zom mai angai ta rei tak akal hnu chuan Atlanta khopui chu avathlenga kalkonga chuan mitam tak rau san to motor alo ding khat mur mai khochunga chuan worker tam tak an lo oma Rick anron zui ngal hum mai le Rick chu hual betin Sakura tang chuan atla a sakor chu an ei ngal bor abul loka tank loading noya chuan worker house ma in awak lu thei sha mani a hnuai tang chuan tank chunga awak lu ta worker in an hual khat vek boxi atang chu ani tabere reivak lova tank ka radio a chuan mi pakhat hian aron bia a chupa chu Glenn lo ni in tank ka tang chuan chuak turin aron tia akal na tur a shil ngal bok Rick chu tank ka ta chuakin worker ho chu athat zela Glenn omna avapo theita
Glenn chuan a thian te a in hmel hriat tir nga la Adrian Morales T-Dog le Jackie te ni in Walker an omna lama aron hruai wang chuan an lo lung oi chia lo silai ri le thom ring shim hi Walker ho hian an pan ngal ze latin ni heti lai hian an lampana Walker ho local chu an zinga mi tho Marley an alo kap lum ngau ngawa T-Dog nen in hial boin athat man thelani Rick lo chewatin Marley chu handcuffin paipa athung beta mitharin achunga chutia aron timai chu alung oi lo hle hemi nu hian Rick chuan anomna building an chua san theidan tur ruak manna aneya motor manga chua aril ru kani heti lai hian Walker chen khat chu building a an lo lut ve me bok Walker chu lo thatin an mani rim ang an put chuan an khoinat lo an ringa an chan som sa chu Rick le Glenn chuan an taksa a an in tat khat vek an chua ma chuan Marley phorna kaf chabi T-Dog a pe a pon an chuak dun ta in chunga tangin an thian ten an lo thlir renga an ro man na chu akal tluang phian T-Dog kan a thian te kem lama om avabiak chuan delan lo changin signal atop chun zoma kem pa chuan Rick thian pa sein kha alo om ve reng chuni in midang chu thlap hang lo turin alo ti ni heti lai hian Rick le Glenn te chu Walker tam takara motor lampanin an local zela van doi thak takin ruwa aron sur tlat ma se Walker ho khoinat ma in motor chu an laman thavani an thian te chu man mo takin building chungzola tang chuan an lo chukla a Marley chuan T-Dog nena chua turin alo ti ve bok T-Dog man mo lutuk chu ain chui thlupala chabi chu drain pipe pa atlalu tahlau mai le in chungzol lu na kong khar chu chainin a phuar beta a thian te omna lam apan ve ngal Marley ti lo an vai chuan vena chuangin an kem omna lam chu an pan ta ni heti lai hian Marley chu thinrim takin alo au ruwa atal chuak thei bok si lo Walker tam tak in chungzola ron kal tum chu alo hu ve reng bok nen amang ang to tak zetani kem an vatlen nu chuan arin lo takin Rick nupui lorry le afapa car te an lo om ve a an thi to emo ati nuwa an hanin mukhom le chu hlim takin anin kwa vonga a thian pa sein khan alo veng himani chumi zan chuan sein bula lom thu a shila munral muang taka omlo ma se an chung kwa in anom ho le thei chu Rick alom le atu ka chuan kar mangang taka auria an ron har hloma an kembul loka sajuk thi chu Walkerin alo ei me ka delan ada thangal Daryl a crossbow nen ron langin sajuk chu aka ani thu aron soya Daryl hi building chungzola an phuar be tak Marley u nau pani Marley chungchang an han shil chuan a thin rim hle a Rick nen anin swal pha trep nge malak dan tur an han soi ho nak nu chuan Rick chuan Marley vasan chua le chu China sia a chu mai ba ka silai thahnem tak kholaya a thau kha lak let le aduni Atlanta khopuya chuan T-Dog le Glenn ten Rick le Daryl te chu an zui ve a heti lai hian lorry le sein te lo in hialin sein hian apasal Rick chu a thito tina lo shilani hemi nu hian etle anupui Carol chu an lo in hau ve a Carol kut athak an hmu chuan a thin rim shi khlak nan seinan aron mangzui et chu nasa takin a soisa a Rick ron kir le ma khan anupui lorry nen hian an lo chesual manani Rick ron kir chu alom rualin aril ru tak chuan poi atiru hle natna shikwanga khovel ron buai thutnu khan Rick kha athito emoti in seinan akal sana arum kong khar chu damlo khum mangin adang bok heti lai hian Rick le achian te chuan Marley omna building kha an lo thleng to a mase Marley chu akut bung bak mutur alo om to lo Daryl thinrim chu a au tuara
camp lama an zinga mi tho gym chuan lei alai vak ti delan alo murenga sein silvatin gym chu aril ru aboi dewa an ngai deril chuan aunau pa chu athi ala ring lova achan chu chauka a hliam ain boy somna niom tak an mu wangani silai chu lak an tum lea Glenn chuan silai ala thei chia tin miswalin an ron manzui derilan miswal ho chu alo beilet vata silai chu sakin an zinga mi pakhat alo man ve bok Glenn an man tak sia chuan an mi man chu anom na hmuna anin hruai tira silai le kan zinga mi kha min ron pe ula Glenn kan chuang an lo ti ni rik le a thian te chuan silai then khat thuk ru in an let le a an mi sen po an chuangal silai an pek du tak silwa chuan an thu ain bak kaya anin tin ta thap mai le boina tamjok a thlen ma in an ho tunu Peter alo langa aron thel dai thei shram chulai hmuna chuan dam chuak tar le upate an lo enkol thin ani invenan silai chu an momo ve tho ti sia in rik chuan silai tle ma zong a hnut chia an chua san an motor kha alo om to lova ke a an ho mai angai kempa chuan hliam na tak tuar et chu aron har lola camping bag an hon nak chuan walker alo ding ran mai Amy po RV atanga ron chokin walkerin alo chang ve a an pahnih hian walkerin an se ve ni an thom sia in midang chu an ron har vek to a walker tam takin an lo hual bet man a hun taka rik le a thian te silai nen an ron thlenga aladam te chu an ron chan chuak Adrian chuan aunau nu Amy thi chu atur thiam lo hle a Jim chuan alei lai vak na chan kha alo hre chuak ve bok an thian te ruang phum na tur ni in amumanga alo mulok ani atuka chuan Adrian chu aunau nu ruang bula alo la thu renga midang chuan an thian thi te taksa an lo hal re mek bok Jim taksa a walker sena nu ma alo tlat mai zan masa a silai an ka po kha khopuya walker tam takin an shep hadon ti an sia chu wang chuan an camp lampanin an ron kal le dona omna tur mun dang an ngai to watangai rik chuan CDC natna shik an zir chian na mun pan thai na sia a chan chu building lian le thataka ven him ani wangin achunga chuan an him thei don ani Carol chuan apasal ruang chu thinrim takin alua alo check sia apasal hian ati duda thin wangin athi chu poitina nei reng lo aunau nu chu walkara achan lo nan akalsan main alua tak silain alo kap ve bok an kalma in rik chuan Morgan kha abia an chanchin shilin achungte azong muti le CDC lam an pan thu soi kalkonga chuan Jim din mun athalo sot hle a adu thanna za sakin walkara achan ma in konga an hnut chia taringot mai atopa chuan rik le athian te chuan CDC building chu an wathlenga abulvela walker tam takan lo om kongka alo in kal tlatawangin kalsan le mai an hantuma ma se rikan camera ahmutlat beiseina nein kongka hong turin angen le a walkerin an ron chim boi ma chuan kongkhar chu aron in hongta CDC building chunga chuan Dr. Edwin Jenner ama chawin alo oma chulai hmuna na thok chu ni rikte chu an lu ma in an himem ti shiat nan an thisen alo test masaveka him takin an thlen thei wang chuan alom nan zuno an dom tlang ani Saint Zurui chuan lori nena rik chu athi tak takemo ati thu asoi chuak le a lori folui antum chuan a ngonga alo hamsaka Saint athin rim tel atuka Dr. Jenner chuan walker anjir chian thlok pakhat chu alo mua dam chuak ma se mishing thlok ang an nei to lova ti dam thei an ni lo thu soi
midang chuan a thil soi ai ma chuan timer in countdown char chu an lo ngai ven zoka CDC chu timer top huna apuak dar vek don ti an hrethiam ngal Dr. General chuan an tlan chuak mai in kongkhar akhar veka a test subject a hmutir kha anupui alo ni pon lama dam kho chuan a chance in nei chuang lawang ti in chulai hmuna thi pui vek chu atuma ma se chu rik ngai dan ani lo dam kho chuanan ka thi thak thlengin kanupui le ka fapatan ka bayang alo ti ve thung athil soi chuan Dr. General chu a hne deuh ani nge yang kongkhar chu a hon sakta a rik chuama chuan thil poimo tak a hril bok hun tlem te chia an nei to a an man hmuh ngai an zinga mi pakhat chuan pona thil hlawm le rap thlak tak ma chon ai chuan thi a thlanga midang zong chu an tlan chuak vek building da thalang chu grenade manga ti chia in an chuak hloma CDC building chu apuak dar ta vek mai chumi hnu chuan dam chua bei seina nen motorin anin zui chuak le a hoilam nge an pan ta kang le engthil hlaum nge an to le ang rik chuan Morgan hna an chan chin chu kim chang takin a hril le a Atlanta khopui chu an chhuah santa ni kalkonga chuan motor rausan tam tak alo ding khat veka an motor lian ber RV a chiang lo bok nen tlang ngai na hom to lo an motor atang chuan an chuk hloma reilo te a worker tam tak an lampanin an run kal tlat mai le worker ho ron thlen lai chuan an thei ang hangin an lo bi ru thapa Carol Fanu Sofia chu worker pakhatin a ron hmutlat a hlau thong chu ram hnuai lama atlan chezuya worker tam takin an kalpel hnu chuan Sofia zongin ram hnuai lama an chuak ngal Rick le Daryl ho chuan an hmu zo lova atuka zon chhun zom an tumta ni atuka chuan Rick Shane le Carl te chuan Sofia chu an zon chhun zom le a ram hnuaia chuan Sajuk an hmu ni Carl avakal hnai lai takin Sajuk chu an run kap tlang popa Carl po alo thal ve ngal Carl chuan hliam na taka tuara manhmo takin akap tupa oti se in lam an panpui kinan vatlen chuan chungko pa ber har saran alo dong songa Carl chu lo boy som halin ranglama surgery an ti angai thu lo shil ma se man ru an nei lo wangin khochunga na tura an kalangai ani Otis le Saint te chu kal turin anin buat sei ngala heti lai hian Sofia chu Daryl hovin an lo la zong renga mu tura om lo wangin an beidong tlang to hle har salafanu Maggie aron lang hlola Carl chanchin shilin lori chu an in lama a hroi ve ngal Saint le Otis te chu khochung an lo thleng to a an thil mamo ber chu lahman ma se worker tam takin an lo hual bet tlat mai Daryl le Andrea te chuan Sofia an lo zon chhun zom ze la Glenn le T-Dog chuan har sala in an ron thleng ve chia bok Glenn chu Maggie in lo kum tlang nel atum ve viawa ma se mei che han chai vel chu a zei tlat lo Carl chu ron har chuak ma se adin mun a thalo tel tela Rick le Lori te an mangang to tak zetani mangang taka anom lai chuan Saint aron thleng lola ma se Otis chu workerin an tha thu shil har saran surgery chu ti ngalin an thla po amuang ve deuh ta Otis kha Sainan atlan chiat theinan worker ho ei turin alo hnut chiani atuka chuan har salan an chen ho don chuan an silai zong zong da vek turin atia asayang chuan ti in rifle pakhat worker thli thlai tu in aken tur ti lo chu an pelut vek hemi hnu hian Glenn le Maggie te chu khochunga damdoi lei turin an kal duna chu rem changa la in Maggie hian Glenn chu a kher thluta ni
an ho nu in lorry in athil charuk mangin a rai le rai lo alo te sa a result chuan a ril ru ati boi tamap mai le atu ka chuan Daryl Sofia kha azon chunjom le a ram noya Sofia no telem abonia aken ngei mai kha char abula rule aron tleng thuta sakor lau chuan Daryl chu athing thla a khama alung thlata buan mai aron har chuan Walker in alo se man tre pa Walker chu thatin aron vak chuak le thei hra mani liam na tak tora a thiante omna lam aron pan lai chuan Walker emoti in anjia in alo ka pa athal top alua akap thoi hlavani harsalan Daryl hiam chu alo boi som hala heti la hiang Glenn chuan Maggie nena lekha thonin check ina in mu fal puya alo soma Maggie chu manmo takin atlan chok ngal Glenn chu check ina alo to a harsal te chung ko chuan Walker tam tak an lo khoi ti a mu chuak Maggie in angen na sat em awangin an thuruk chu azep saka check ina chuan an chung te Walker a changta te chu da khomin ei tur an lo pechin ani ni tam aveile chuan car po alo dam thatoa Rick le Seinan midang ho chu silai ka anjir tirbok Sofia kha ni tin jongin chok chin ma se beidong takin anron ho le chin tlai khat chu lorry Rick bula ain puanga arai thu le athi to emo ati wanga Seinen an lo om dun dan jong songa silvek Rick chu atira chuan athin rim viawa ma se hun kal to asiam that thei to lo ti sia in lorry chu a sethiama lo piang tur chu a fa ngei ani thua soibok atu ka chuan Glenn chuan a thil hria te chu a zebreng thei to bik lo check ina Walker tam tak om thu chu a soi chuak ta Sein chuan thin rim takin chulai hun chu chua san ngal adu thu a soya hemi hnu hian harsal chuan Rick nena Walker te chu damlo an ni arin thu soin an that chua le thei abei seya chu wang chu ni a chung te a thian te le Walker dang check ina a khum khom na chan Rick chuan Walker dang alo man pui me ka in an ron thlen chuan Sein a thin rim le Walker te chu mi thi to an ni zia lan tirnan alo kap chia ma check in kong khar chu a hong bok Walker ho an ron chua rolin an lo kap hlum zela ato bera Carol fanu an zon char Sofia kha aron chuaka Walker a lo chang dai to chuni in Carol lung chet takin atrapa hre tak chungin Rickan a lo kap hlum ta ni hemi hnu hian harsalan ril runa takin khochunga bara zuwa ina athil rin dan dik lo lutuk wang khan achung te din hun hla oma adin tira wangin ain thiam lovani Rick chuan dam chuak te an poimo jok thu alo shil ve a bar chua san an tum lai takin midang an ron luta an pol zom ve turin an ron ti ni Rick chuan midang in zon mai anga yang alo ti chuan an kal du thlat lo Rick chu chevatin an pahni chuan akap hluma pona an thian ten an lo chang ti an hrengal heti lai hian lorry chuan Rick te rei to lutuk chu ngai ven turin an lampan chuan chak takin aron tlan me ka kalkonga Walker lo lang tho chu suin a che swal pha Rick Glenn le harsal te chu miswal ho khan an lo la changa Walker tam tak an ron kal tak sia chuan an tlan cheta an tlan siat na lama an jinga mi pakhat chuan ake thir zuma atitanga midangin kal san tha an ti lain Rick chuan a chan chuak ta ni lorry chu a motor ta har sa takin alo chuak theya konga chuan Seinan ron lamin Rick te thian ho an ron ho to thu sil in an vatlen chuan Rick te chu an lo la ho reng lova Sein chuan anun na angei tua wangin lorry chu do ta sil thu asoya a mangai reng thu sil bok
atu ka chuan rik te chu an mi man pakhat nen an ron thlenga anum fal hnu in rik ne na Saint chanchin shilin a hlawom thu a soi hemi hnu hian rik le Saint chuan an mi man chu pekir le turin an chuak duna konga chuan lorry ithil hril chu soi chuakin midangin an hlau to che kan zinga iom ve reng don chuan ka thu angin kan kalang midang tan nok sakin iom turani lo tina hrila Saint chuan rik ron thlen hnuwa mi tam tak an thi to thu lo soin an in hnial buaya an thian dun chuan an in sual ta riap mai le anin sualna lama dar thalang tikein walker tam tak an ron chuaka an pathum chuan an him thei hra mani an mission chu ina an hroi let lea deril an lo dopin a thian te omna hmun soi turin a ti ni ma se atong du thak lo chumi zan chuan an mi man chu midang tan a hla om theia ngain del ti lo chuan tha mai tha an ti tlanga rikan akap hlum trep tin a fapa kar aron langa asilai a met puak thei ngang lo heti lai hian del lung oi lo chu hlataka a chuak pheia walkerin aron se zui apum a hamdar sak nuwa ya ari la chuak na samai adam chuak zodon lo ti hria in derilan alo da thata ni del an chan vele ta atu ka chuan seinan an mi man kha arukin alo chua riknen anin hmu thiam lo wangin an pol zom ve aril ruk devani midang ho bula chuan dot soin min bei nuwa atlan chuak atia zong turin an chuak ngal Glen le derilan an mi man chu thi in an hmua Saint chuan alo ruah man lok to angin rik alo hruai thang ve bok a thian pa hi tha atumani Saint an silaya atin hnu chuan rik chuan silai met puak lo tura tin thiam takin a thian pa chu abia a pan hai zel anin hnai chil hnu chuan a chemte la chuakin Saint chu a vithlum ta ni kar aron lang lola apa in Saint athat mai chu alo hrethiam lo hle pistol la in rik omna lam chu atina Saint kha walkara alo changman kar chuan Saint chu akap hlum ta ni an silai ka ri chu hria in walker tam takin an ron zuya check ina anin zui lu tir walker tam jok an lu hnu chuan an hal nana midang chuan an boina chu lo hrevatin rik te pa fa chu an ron chan chuaka Harsar deril le Glen chuan walker ho an lo that ve char bok atopa chuan Andrea ti lo chu an tlan cheman veka Andrea chu hudi ha pakhat hian aron chan chuak ani rik le midang ho chu konga an chola sei na tha thu rik chuan asoya lori ngai dan ani chia lo Dr. Jenner thil soi kha soi chuakin an vai chuan na shik an kai vek thu a shilbok chu wang chu ni walker se lova Saint kha walker anga aron kirle theina chan rik chuan tuna tang chuan ka thu hnuaya in omanga kan kal sang to lawang walker po a hu hoin kan bai zelanga kan dang chuakang tin midang ho chu a tong thlamwan ani You show up, and now 3 of us are gone. rik le a ho te chuan in ro san to a ei tu thahnen tak lo om chu mu fuin an lo thiar chuak me ka walker hovin an ron nan chin hmain an lo in sa seng vat hemi hnu hian rik le deril te chuan tan in lian tak an hmua
achunga chuan an him an ring ani midang shilin abul hnaya worker chu an that ngal veka jail chunga an han lu chuan harsal kea worker pakhatin alo se man tlat ashik akaidar main rik chuan ake chu alo tan chum moka harsal liam an boy somlai chuan jail tang chauka a an ron lang thut datna shik dar tira tang khan an lo latang charani heti lai hian andrea kha misonin alo enkola mison hi fama andrea chanchuak tu hudi ha khani rik chuan jail tang ho bula chuan ei tur an nei ang chu in sema cell block shana om tha ati thu soya rem an lo ti ve mai bok ma se chu ti lai tak chuan worker tam tak an ron luta anin beilain jail tang zingami pakhat chuan rik tha lo tum tlat rik thinrim chuan chupa chu a that ngala an zinga pakhat chu tlan chuak ma se midang chuan rik rem ruat na kha an pum ta ni heti lai hian andrea te omna chung loka helicopter aron thloka reilo te a an che sual zui ram hnuaya an tla thla a ral khata tangin mison le andrea ten an lo thlir reng an vakal nei nu chuan midang an lo om ve a an zinga pakhat chu marley ni in andrea te chu aron man ta ni an pahnih chuan anin kulna kho pakhata an throya chulai hun chu Woodbury ni in mi pakhat the governor chu an ho tu pa merani mi thatak angin langma se pilot dam chuakin a thian te omna a hril hnu chuan governor le a ho ten an that veka jela chuan mitang pahnih Oscar le Hazel te khan rik te chu zom ve an du thu an lo soya chuti lai chuan worker tanin hung chunga an ron lut tlat mai in ring man heklo le an vai chuan an in tender hloma ti dok chu worker in asia lorry in naw alo ve ve me bok a hun lo tak zetani asan chua thailo wangin megi chuan a zai chua saka fanuduam takashing van doi thak takin lorry chuan anunna achan ve thung heti lai hian jail tang plan chuak ta khan rik alo beya Oscaran a thian pa chu thatin rik telama an tang to ti anem het ngal hemi nu hian rik chuan anupui lorry thi chu hria in atuar thiam lo hle lung che takin a thap chuaka heti lai hian Woodbury a Andrea chuan governor chu arin to em lain mison ve thung chuan a ring hlel hle thung in ti hlimna an nei chu rem changa lain mison chuan governor thuruk then khat alo mu chuaka worker khoi chu a tha sak vek bok chu minu chuan governor hena engwanga worker khoi nge ini tin zota Woodbury chu chuasan aduni heti lai hian rik chu lorry thi wang khan alapa ngai theilova midang bengai lovin ama in aum deuh rang thin Glenn le Maggie te chu ei tur zongin an chuaka Marley an tok hlol mai Glenn te chu anin rin lo lai chu in abei thuta Maggie le Glenn te chu manin Woodbury lam apan pui an chevel chu misonin alo mu rengani mison chu rik te omna jela khana kala thil thlen dan eng kimashil Woodbury a chuan anom na shil turati in Glenn chu Marlian alo soisa eng ma asoi du lo ma se Maggie anti na dona wangin governor chu a shil tani jela chuan mison chu rikan alu tira Woodbury chanchin a hriat chian hnu chuan a thiante chan chuak turin an chuak ngal heti lai hian tan in lampanin dam chuak an ron tlan chia a worker tam tak lakata an himnan tanin chu an ron pan ve ni Carlan lo dong sungin cell block shana aom tira
an mi hriat chian lo an ni wangin an fim khurangai ti a hria Woodbury-a Governor Khan aruma hmeichhe naupang worker akola chu a fanu Penny ani ani pawh hian a fanu chu ti dam bei sein test hrang an nei thin zana chuan Rick, Daryl, Oscar le Mison te chu Woodbury-a an lut rua Glenn le Maggie te chu an va chan chuak mahse guard hovin lo hria in an inkap chiama Oscar an kap hlumani heti la hian Mison chu Governor Ruma Khan alo kala a fanu chu apa mu lai nge in a tha sak ani sualna lama Governor chu amita tak avita atlan chuak zui ngal chumi nu chuan Governor chuan Marley le Daryl te chu unaw an ni ti a hre chuaka Daryl kha an lo man manani an unaw chuan an thi thak thlenga in sual turin atia worker tam takara anin beita riap mai Rick le achian te ron langin Daryl te chu an ron chan chuaka jail an vathlen le nu chuan mithar te chu anom ve arem ti tlat lo Rick hian tu ma a ring zo to lovani hemi nu hian Daryl te unaw chu ei tur zongin an chuaka mi pakhat chu worker tam takin an lo hual beta Daryl te unaw chuan an han chan chuak Marley an chu pa chu rok atum zuya mahse Daryl an alo dang Marley chuan a unaw paril ru lo dang lam sot lutuk chu mak ati hle heti la hian tan ina Carol bulading Azel chu an ron kaplet topa Governor khalo ni in worker tam takaron lutir Daryl le Marley ten an ron pui vata Governor te chu tolkir ngal ma se Rick athin rim to tak zetani Andrea Khan tanina achian te chu aron zom ve a Rick bula Governor nen mai chana thil thataka soidun turin angen Rick chuan engtin ma chang lovin in do tura anin pei reng angai ti a hria Woodbury-a po Governor chuan ami te chu raldo in ringrang turin alo cha ve me ka an vai chuan an khomi puitan pasal tha an ni thu hril tanin atanga Rick no chhuat tak te po khan Governor chu an va zom ve ni Rick Mison le car te chu khochunga silai zongin an chuaka police station a chuan ral thuam an da na chu alo ruak veka an let le lain mi pakhat hian in chunga tangin aron kapa an biru ngal chupa chuan ron zuin karlan alo kaplet top a mai tomna an phelnak chuan a thian pa Morgan kha alo ni reng mai aum na muna an han kwalu chuan ral thuam tam takalo polani Morgan aron hartir chuan Rick chu alo hretolova tha tumin aron bei chiama Rick a hliam nge Morgan apangai le nu chuan a fapa kha a thi to thua hril Rick chuan an omna kalve turin atia mahse alo du lovani Morgan tello chuan an let le a chumi zan chuan Rick le Governor te chu mai chana dokan an kil dun ta Rick chuan ral thuam an nei that tok thu soin an tlomai don lo thu hrila Governor chuan Mison minron peula kan ti boi lawang cheu alo ti ve thung Andrea Woodbury-a alet le nu chuan Governor mi zedik tak chu a hre chuaka thana hun rem chang huma se a that thei mai bik lo Rick te zom tak turin Woodbury chu a chua san ta ni Governorin Andrea chu aron zuya warehouse sa worker tam tak ron lutin Andrea chu atlan chuak thei hram tanin avathleng trep tin Governor chuan aron man mana Woodbury-a hroikir le in tanin a khung ngal Rick chuan Mison chu pek mai thai na hria Marley hena Mison chu Woodbury-a hroi turin atia chumi nu chuan Rickan a ril ru chu thlak le mahse a tlai to tlat
konga chuan Marley pon aril ru thlakin Mission chu akal tira worker tam tak a thala in Marley chu governor in aron kap lum ta ni Derilan auna pa chanchin a hriat ve le chan tumin aron kala mase atlai to lutuk Marley chu walkara alo chang manani Woodbury governor chuan scientist in aphat sana wangin athata Andrea bula aruanga da Andrea chu scientist walkara achan ma in atal chu man nge yangai heti lai hian governor le ahote chu prison lampan turin anlo in buat sei me ka rikan anho chuatak zingami Tyrese le Sasa te chu Woodbury meichia le naupang lo veng him turin an oma indona kal chu andu lovani reilote a governor le asipai te chuan tan in anron thlenga anin zar phar ngal rik le ahote mutur anom tlat lo chuta smoke ron vom thutin walker tam tak anron luta rik te chuan an lo chang khiaw vani sipai ho tlan chia chu an kap zuya governor le ahote chu konga dingin an mi te an chan trewa wangin governor chunga an thinrim le chuta governor thinrim chuan ami te tamjok chu akap hlum veka ami te pahni nen an tlan chezui ngal rik le athian te chuan Woodbury chu laklo no tumin an ron zui zela an vathlen chuan Andrea kha walkerin alo se manani Andrea chu pistol pe in ain kap hluma midang zong chu tanina an hruai kir le veka mi tam tak chu rik chuan engtin nge achan himzel thayang le governor kha khonge akal tak This is all connected. You show up, and now 3 of us are gone. rik le ho te chuan member an pun bela wangin tanina chuan huan siamin thlai an chinga Carpon apa chu alo pui ve thina ni heti la hian the real Mission Glen le midang chu eitur la turin dorlian takan luta thok le khata walker in chunga tangin anron thalu trewa anzinga mi pakhat an selum nge chuti lai chuan Caroline arukin Patrick Lizzie Mika le no pangdang chu miswalaka inventan tur alo zirtira Karan lo muin apa shil turin achok le ngal zana chuan Patrick nom samlo chu amu hil theilova bedroom a let topa athi zui ngal walkara ron chang le in achian te mu hil lai chu a eya zinga chuan an zinga mi tam tak walkara an lo chang manani an chian te chu hre tak chungin an tha ngai datna shik dang jela chuan a leng zuya Lizzie le Mika te pa chu natna shik akaya wangin Caroline an hmu lai chuan alo da that saka heti lai hian walker tam takin anin hungna thirlen pona tangin an ron nek che trep toa rik chuan an nei turin vokte alo the chuaka an lo ei ngal bor Tyrese bial nu current chu tuti hriat lovin an lo hal hluma rik le midang chu shilin tuti nge hriat chuang nge yatum huana chuan midang rualin aphum ve ta ni chuti lai chuan Sela Sasa Lizzie le Glen chu damlo zinga an lo tel ve a har salan at heyang tokin alo boy som ve bok Daryl Mission Tyrese le Bob te chu damdoi ngai venturin an chuaka kalkonga walker tam takin an lo bor khat vek mai le an tam hne mawangin an motor chu atang zuya ke in an jin kong chu an chhun zom mayangai ta ni heti lai hian rik chuan current that tu alo chui me ka Carol ani a ring thiam ngal an pahni chuan ei tur zongin an in phur chuaka kho pakhat an vathlen hnu chuan engwanga that nge ini tina zot Carol chuan an natna midang an kaidar lo nan ati tur tul ati thuin alo changa athil ti wang chuan rikan an zinga awm ve reng a rem ti lo Carol chu akal tir ta ni
chu ti lai chuan Daryl te thian ho chu damdoi dor pakhata an lo luta Walker bokin an lo ti boi le wangin an du anga tam anin la man lo Rick Kharon kir le in Carol chungchang chu Maggie le Harsal te a hrin ve a thutluk na chu an lo pompui ani anin hung na thir le na Walker an ron pun bel zela Rick le Maggie ten an thei ang tokin an lo do tha sau heti lai hian sela dam lo then khat chu Walker an lo chang mana an buai zui ngal silai puak ri sia in Rick le Maggie te an plan lut vata Carl ron suakin pon lama Walker ron lut chu an pa fa in an lo kap luma Sela Harsal chuan an zingami Walker a changta te chu alo that ve bok boina re hnu chuan Glenn kha alo him hra ma an zingami then khat an chan nual thung an tal boi vel chu pon atangin Governor Khan alo thlir rengani tanina anin bei vak nu Khan Governor chu a thian ten kalsanin kholaya alo vak vaya rei tak ama aum hnu chuan chung ko pakhat awa muhlol mai Paber David le afanu te pahni Lily le Tara le Lily fanu Megan te anni David hi cancer latna vei ani a thi ni chuan Walker a chang chia tin Governorin alo tha sak nge Lily le Governor te chu nupa angin an khosa zuya Megan chu afanu ang chia nga in adua thle chena tur mun an zon lain Walker tam tak nen anin nang chinga Governor chu Megan poma atlan siat na lama thanga atlaluta Woodbury asipai rin omni thin Mitch an ron chan chuakin an zinga chuan ho tu ber ani to thu soi Mison le Harsal teram vak chu Governorin alo mana midang bula chuan prison chu Walker laka an himnan an mamo thu hril midang tan in lampana an kallai chuan Lily tenu fa chu lui kama an lo oma Walker chir atanga ron chuakin Megan aron se heti la hian Governor le aho te chuan Rick te omna tanin kha an lo thleng toa Mison le Harsal chu thingchit tirin teng nen an ron in choprap mai le Rick chuan in do na thleng tur chu ti top adua an mi te tamjok an thile don ti asia Governor te hena chuan an va in an cheng ho thei ti le tuma in ti na ton angai lo thu alo shila ma se Governor chuan athu soi chu lo oi sak lovin har sala shoka tak asat tabur mai Paul pahni te chu anin kap zui ngala teng chuan thirlen ti sia in Governor ho te chu an ron luta heti lai hian Lily Megan ruang pomin aron lang lola Governor chu ati thin rim zual savani Rick chuan Governor chu alo chang khiawa anin sual ta riap mai le Rick arek lum man trep ti in Misonin Governor chu aron vita Lily in alo kap lum zui tanin hungna achiat vek to wangin Rick te chu an tlan chiat mai angai anin dona lama chuan anin tender hloma Rick te pa fa chuan in nuam tak mu in an khosa zui Rick chu a hliamanat ema wangin amu hil bora Carl chu ama a chuakin Walker athat nual zana Rick ron har chu Walker emotin akap man thelani Rick te pa fa chu Misonin aron zong mua
Bet le Daryl te chu lo tlan sedunin an thian te an lo zong ve me kani Tyrese chuan Lizzie te unaw le Rick fanu Judith te alo tlan siat pui ve bok an ma mo lai takin ram hnuaya Carol aron lang hlola Tyrese te chu azui ve ta ni heti lai hian Maggie Sasa le Bob te chu ram hnuaya an lo chola prison atang khan an lo tlan chetlang ani Maggie hiang Glenn omna a hriat lo wangin a ril ru a ha hle Glenn chu lo dam thato in prison a khan alo la oma guard uniform cha thatak nen Walker tam takara aron tlan chuak atlan chuak pain Tara Lily unaw nu kha a chan chuak bok kongpui an thlen hnuin Walkerin an ron beya Glenn chaw lutuk chu ni khoshelovin alet top chuti lai chuan Abraham Eugene le Rosita te truckin an ron thleng ve chia Glenn chu an motora phurin an tlan chuak le ngal Glenn ron har nu chuan Maggie zong tura let le tuma heti lai hian Walker ron lang thutin Eugene khan alo ka pa silai chelek ngai lo ti taka an motor aka chet pha Maggie zong turin Glenn chu an zui ve ta ni Rick te pa fa le Mison te chuan an him na tura nga in dam chuak te omna mun rel kong top lam chu an pana heti lai hian Bet le Daryl te chu ram hnuaya an lo la oma an thian te an la zong mubik lovani Bet chuan avoi khatnan zu in a chak ta thlat mai zu tam tak omna muna Daryl chuan a hruaya an du to katam inin an rui dun hle chulai mun chu an chua san hnuin an hal zui Bob Maggie le Sasa te chu Walker nen an lo in beya Bob chu Walker pakhatin ase man thel chumi hnu chuan Maggie in Glenn zong turin akal sana Bob chuan Maggie ama akal ringot chu ngai tua le hnu in zui adua Sasa nen chuan info pin an in then thang ta ni heti lai hian Bet le Daryl te chu in pakhata an lo luta an chol ha damdar dar hnu chuan kong khara thom an hreta tlat Daryl an ava hon nak chuan Walker tam tak an lo oma in hnung lama tangin an tlan chuak ngal Bet tlan chuak chu misualin an lo kidnap manani atuka Daryl chu jo te thian hovin an ron hmua chumi te chu azui ve ta ni Sasa in Maggie chu alo hmu masa a Bob omna lama kal le in terminus lam an pan tlang Carol le Tyrese te kha no pangte nen in nuam taka an lo oma Mika chu Caroline silai ka alo zirtira a u Lizzie ero Walker boy puin a ril ru a boy deuh tlat to an ramwak ho chuan Mika ruang lo let reng chu an ron hmua Lizzie in anaw lo that Lizzie chuan har satna a thlen zel don ti Carol chuan a hria hre tak chuin a kap hlum ve ta ni Glenn te thian ho chuan tanel luna an lo po chia Abraham te chuan let sanin Glenn le Tara te chu tanela chuan an lut duna heti la hian Daryl le Apol zom thar te chuan sa an lo pel me ka Daryl a saka sa chu an zinga mi pakhat chuan alo chu ve che na an ho tu pa jo chuan a hrem nge nge tanela chuan Glenn le Tara chu Walker tam takin alo hual khat veka chet ngai na an hreto lo Abraham te kha ahun taka an ron let le a arin lo takin an zinga chuan Maggie alo tel Glenn le Maggie chu anin kwa vonga tanel chu chua sanin rel kong top lam chu an pan ve ngal thui ve tak an kal le hnu in terminus chu an vathleng ta ni Rick Carle Mison te chu zana an chol lain jo te Paul Khan an lo mana Darylan a thian te aron hmu chuan chhuah turin atia mase Darylan kut ator pha Rick ron che thutin jo ngonga ase saka
misual ho chu an da tha thei ta ni atu ka chuan terminus chu an va thleng ve a phim khur takin an lut garetan lodong songin terminus a hian kalo loma cheu alo tia an ral thom da thlak pirin uluk takin an dap hemi hnu hian terminus chu an fangkual vela rikan har salapek Glenn sana an lo a chu a mutlat silaya tin pa in khoya tanga inei nge tina zota asoi thadu thak lo chuta rikte chu in chungzola tangten an ron hual khat ngal veka containera an lutir Glenn le an thian dang te kha an lo oma Abraham Rosita le Eugene tenen chuan an in mel hriat ve ngal rik chuan kan ni na dik tak an hriat chian huna an la in chhir khopang ati chuaka You show up, and now 3 of us are gone. terminus a rikte thian ho chu container atanga la chuakin hola an lo hruai me ka heti la hian Carol Khan worker anga in thuamin pon lama tangin alo en thak hiau mai Rick, Glenn, Daryl le Bob te chu tha turin an lo phuar bet thapa an zinga mi pakhat an thatman trep tin Carol chuan terminus bula gas container lian takom chu aron ti puaka worker tam tak an ron lut hum mai le Carol chu worker zinga ron lutin terminus a misual ho chu aron that ve zela heti la hian rik te chu garetan thil thleng ngai ven turin a chhuat sana chu remchanga lain rikan tal chhuwa lo tum ngal char a chhuat thei nu chuan an mani veng tu te chu a thata a thian te a chhuwa ve ngal pona chuakin an thian dang te containera la tang te chu an chan chuaka worker tam tak that zelin terminus chu har sa takin an chhuwa san thei ta ni ram hnuaia Carol chuan aron zom ve a rikan lom thu hrilin anin kuwa vonga Carol chuan min ron zui ro alo ti Rick fanu Judith kha ram hnuaia in pakhata Tyrese san alo veng hima Rick te an ron thlen chuan a fanu dam taka an mule thei chu Carnen an lom tak zetani hemi hnu hian Rick te thian ho chu ram hnuai lama anin zui chuak le naka konga chuan Father Gabriel lungpui chunga lau thong taka lo an hmua a chen na mun biak ina Rick te chu hruai Rick chuan Father chu a ring chi alova ma se chen na tur an mamo to em awangin biak ina chuan an khos a zui ta ni hemi hnu hian Rick te chu Gabriel an eitur le mamo lam turin dor hlui to taka akal puya basement a worker tam takan lo Bob chu worker pakhatin alo se mana ma se sa chu hril du lovin an kir le zana chuan Bob chu ama in ram hnuai lama a chuaka tuemo hian aron chhutlu top aron har chuat chuan terminus atanga dam chuak Garrett le a hoten an lo mana Garrett chuan terminus a boina a chuat tangkhan an tlan chuaka dam chuak chun te chu ti hian kan mu ein kan lo wak vai ta ni tin an chan chin alo hrila Bopan an mei aina lam ava en phei chuan a ke tan sakin an lo ro mina an lo ei riap mai Bob chuan worker se hliam ka ni hi inwa in natna shik in kaidon aron tia Garrett chuan an ro mina wangin a hlawm lo thu alo soi ve thung biak in lam an pan sana Garrett hian phubalak nge atumani Rikan an thom chu lo hria in an lo bi ruwata biak ina an ron lu nu chuan thim zinga Rikan alo chang khiau mai an vai chuan akap hluma ma se Bob chu an chan ve thungani atuka chuan Abraham le a thianten kho chunga mi bas an ron la a an zinga scientist nia in soi Eugene chu DC a kalpuyan tum Glenn Maggie le Tara te chuan an zui ve a
heti lai hian bet kha Atlanta damdawi in pakhata aron har chuak lol mai damdawi ina omte chu officer do ni kai hruaina hnuaia an lo oma natna hrik kai Dr. Hovin an lo enkol thin ani bet chuan an omna a fan kualna lama damdawi ina thok rol thar pakhat Noah nen an in hmel hriata Noah hian damdawi in chu chuasan alo ril ru ve reng thin ani bet chu damlo serious tak tak an enkol tir thina ma se chu tia mitang anga om reng chu adu to bik lo Noah nen tlan chua dan tur an ro mana elevator atanga oi thlain Noah chu gate pona a chuak mana bet ero police in an ron man Abraham te kha thui ve tak an lo tlan to a van doi thlak takin konga motor ding chu su in an che sual chumi hnu chuan library a an hliam te in boy somin an chola atuka fire truck muin an jingkong chu an chhun zom le a an van doina akal tluang laklo tlat konga chuan walker tam tak an lo om khat mur mai chuta Eugene ron in puangin scientist tak tak ani lo thu aron la soi zui Abraham thinin atwar to lo a neklet topa Carol le Daryl te chu bet zongin khopui lam an lo pan me ka Atlanta an vathlen hnu chuan Noah kha muin an ral thuam alo lak sak an bahni chuan leia motor an hmua a chunga mamolak tuma an lu lain walker tam takin an ron bor buaya leia tang chuan motor chu atla a an in hliam na lo hlau building sang sanga an lu kwal hnu chuan Noah bok kha an hmule a ngai dam dilin an ral thuam te a pelet le an mizon bet chanchin kha Daryl a shil bok heti lai hian Carol pona va chuak chu motorin aron sulet topa damdawi in lam an pan pui ngal Daryl chuan Noah chu biak in lama a hruai kir ve a rik le midang tenen Atlanta chuan an ron kir le a damdawi ina thok police officer pani an man hnu chuan bet le Carol nen in thleng pui an tumani ma se an zinga pakhat zawk chu sa vothlu in atlan chuaka rikan a ngal heti lai hian bet chuan Carol kha adam chua le ngei theinan a thei topin alo pui ve bok biak ina mison le karan walker lu theina an ti phui that mek lain Father Gabriel chu in hnuai tangin alo tlan chuaka rik chuan an mitang tlan chuak kha alo phatrep toa motorin asulet topa akap lung zui ngal heti lai hian biak ina walker tam tak an ron luta car le mison po biak in hnuai tangin an vak chuak walker ho an ron chua thei ma in Abraham te kha fire truck nen a hun taka an ron leta car te chu an ron chan chuak ta ni an vai chuan Atlanta an pan ve ngal rik le a thian te chuan an mi man chu bet le Carol nen in thleng pui turin damdawi in lam an pan puya bet an ron chua chia tin officer don chu bak che in avita don chuan bet lua tak aka chilbur mai Daryl thinrim lutuk chu amit tui alo tla zoi zoya don aka plum ve ngal Paul pahni te chu in remin damdawi in chu an chua santani Daryl an bet ruang chu aron pom chuaka Abraham te ron thleng che in Maggie lung che takin a trap hemi hnu hian an va in Noah chung te omna Virginia lam an pana Noah hian an khuat chu walker laka ven him an ni thu soi Noah te in an vathlen hnu chuan a chung te tuma hmutur an lo om lova an khua a cheng te chu walker in an lo that zo to ni Noah te in chunga an chol lai chuan Tyrese walker in aron se a Noah an ron chan vat ma se atlai to lutuk tlat an chuale hnu chuan Tyrese chu a chautel tela konga a thiam te chu a cha thlak santani hemi hnu lok hian an motor a chia a ke in an jin kong an chhun zom mai angai
kong laya tui botol thanem tak tu ti hriat lo hian alo da ruwa aron la sur zui kong pui bul loka chek in lian vak lova chumi zan chuan an riaka van nei thak takin zana ruwa le thlipui wang khan worker tam tak thingtluin alo del hlumani Sasa le Maggie in zing chuak an thlir dun lain Aaron aron lang lola anom na hmuna an hroi hnu chuan Rican alo neklet topa an phuar bet zui ngal anin kulna khonuam tak thalak chu Aaron chuan a hmua mase Rican a thil soi chu a oi lo hle a thian te chu Aaron motor zong turin an chuaka reilo te a va hmuin a thil soi adik ti an hre thei ani check-in at chuan let lein rik chu an thil hmu an hrila an vai chuan Aaron omna lam chu an panta ringot mai atopa Alexandria an vathleng ta gate lo hon sakin rik te thian ho chu an ho tunu Diana in alo dong songa chen na tur in nuam tak alo pe vek bok hun rei tak nuwa thamuang takin anom ve theita Rick chu an khonu fel le mel thatak Jesse nen anin mel hriat zuya pasal nei lai ani wangin ngai sakom taka lan chu adu lo Rick te thian ho Alexandria a lom luna party an neya hlim takin zuno wandom tlang chu rem changa lain Caroline an silai da that alo ru chuaka atuka Rick chu pe in mase Daryl le misone ro chuan Alexandria khomi puite chu an lo ring thung hemi hnu hian Aiden, Glenn, Tara, Eugene, Nicholas le Noah te chu an khoa electric supply to power a chiata wangin a khol zong turin an chuaka dor pakhata lutin anin thendara workerin aron ti boy tatlat mai Aiden chuan worker ka atum nalama an grenade pai akap pok pala anun na a chan pha Tara po ain hliam nge heti lai hian Nicholas, Glenn le Noah te chu dor luna kong khar vir theya an lo tang me ka Nicholas lau lutuk chu tlan chuakin Noah worker tam takin an se hlum pha Alexandria Father Gabriel chuan Diana bula Rick le a thian te chu rin ngam an ni lo thu alo hrila Maggie in alo hreru khiang mai Caroline Jesse pasal pi tan anupui chu a soi sa thin ti alo hre chuak ve bok a thil hriat chu Rick a hrila Sasa chuan au nau pa Tyrese le Bob a chana wangin ngai ala o theilova ram hnuaya worker thatin a hun tam zawk a hmang thin car ve thung chu Alexandria a mei cheno pang om ve tho init chu ngai venin a zui deuh reng thin ani heti lai hian Daryl le Aaron an worker thi a chala W in ziak an lo hmua Paul pakhat da Wolf ho thil ti reng ani ti an hrelo Rick chuan Diana hena Pete le Jesse chungchang chu a hrila nupa an ni wangin engma ti thei anei lo thuina lo chang chumi hnu chuan Jesse bula kal lein a pasalin kut a thlak thin chungchang chu a hriat thu a hrila pui ain huamani chuti lai chuan Pete aron lut thuta Rick nen in hnial boin anin sual zui Rican midang ho pistola atin hnu chuan misonin aron nek thlutopa Morgan kha Wolf hovin an lo mana rock an tum hnu chuan che thutin ne so takin a soisa hemi hnu hian Daryl le Aaron kha worker tam takin an motor an lo hual khat veka set lak dan tur hrelovin rei tak motor chunga an om man chuta Morgan ron lang hlolin Daryl te chu aron chan chuaka Alexandria an kir le Glenn chu Nicholas an ram hnuaya hruai chuakin tha alo tuma mase adara akap fu hlau Glenn chuan lo beile tin Nicholas chu kap hlum thei mase anun na a zua sak Father Gabriel khan gate alo kal thei nila worker then khat an ron lut man
Rikan lo shia in get chu akala Walker ron lut chu azong halani Zana chuan Diana in meeting kovin rik chungchang an lo rela an khua atang chuan no chua mai a rilru an ngai dan an soinak nak lai chuan rik Walker ruang puin aron lang lola mitam jok nun na achan hin ti an lo hrethiam ngal chuta Jesse pasal pit kha miso ningun nam nen aron kala rik tha atumani ama lo dan tum Diana pasal shoka azai sakzui pit chu midangin an lo man beta Diana ril runalutuk chuan rik nena pit chu that turin ashil chu vele alua tak athlok per chuai khopina kapa Morgan te ron thleng che in achian pa thil ti chu aron muvekani You show up, and now 3 of us are gone. Why'd you bring us here?